Awle, ka channel tlawm tak te min lo thlir sak ve thin tu te zawng zawng chungah lawmthu ka han sawi a. Tun tumah hianin kan fapa naupang zawk Immanuel-a lawmpuia chhangte, Immanuel L chhangte kan tih hi a birthday hmasa ber a birthday kan lawmna hmasa ber video leh thlalak vel te kha kan la dah tha a chu chu. Youtube lamah hianin kan suan lut ve a kan dah tha ve a Aibawka kan awm lai daih kha a ni tawh a Aibawk kan pa in a bial lai sanghnih 16 kan chhuahsan dawn kum kha a vawikhat birthday thlenna a ni a ani hi a danglam em avangin ih leap year baby kan tih ang hei kum li dana birthday nei ang chi ho hi a ni ve a ih a birthday hi kum tin a thleng ve lova. A chhan chu a birthday hi February 29th, 2012 kha a ni a. February 24 a piang ho reng reng hi chu kum tin February hnih kua hi calendar ah a awm ve lo vang hian eh kum li ah zel kum li dan ah zel a awm avang hianin birthday hi an nei khat em em mai a ni a. Ih bawihte hi dangdai ve em em a, mak ve em em chu kan sawi hrim hrim ang a, ka pai lai hianin zai tur a ni a, amah hi a letling in a awm tlat a, doctor in doctor innocent a kha a ni a, boral ta kha ka doctor a ni a, a hnenah ka in entir thin a, ani khanin ih a letling in a awm si a, ka zai dawn che a. A ti a, chuanin a hma deuh hlekah kan zai anga tia ruahmanna min siampui a, chuan hei i fapa pian kum tur hi leap year kum a nia chuvang chuanin ih a zai ni atanah hianin ih leap year day hi thlang la a tia chuan keilah chuan a hlutna lampang vak ka lo ngaihtuah lo a chutiang lampang ka lo hre teh chiam lo va ih a chutiang ka duh ngawt lo ve a ka tia. Chuanin kan pa te pawh ka rawn rawn ve ang a ka ti a, chuan aw zuk rawn la anih chuan lo kal leh rawh a ti a, chuanin kan han sawi dun a, a birthday ih tur kha anih dawn avang khanin kan pa khanin a lo buai em em a, bial fan tul lai te a lo ni a, tin khawmpui tur te a lo nih vang khan khawmpui zawh hun tur ti law law rawh chutiang a thlan thei anih chuanin. Ih ka lo awm ve hmanna hun tur tia tiang chuan kan han kal a, a ni kha ih khami kuma February 29 kha ih min duhsak em em na doctor khan keini erawh chuanin keimahni remchanna hun thlir khanin ih kan pa ina min awmpui ve theih ngei hun tur thlir khanin ruahmanna te kha kan siampui a nih chu chuanin umm chumi khami ah ni rawh se March thla hi kai law law ilang March. Ih ni hnih amaw ni thum vel amaw ah tiang hi ni sela kan ti a tah chuan a ni in a nih leh ni rawh se ih in duh ang chu ni rawh se a tia chuanin doctor hi pu innocent a hi a fel em em mai a doctor innocent a ih a hming ang ang hi a nia. A ngaihawm em em a, palianpui a nia nui huah huah mai a, kan in entir ni te hianin min fiam nasa em em a, ih ka in check up ni te hian kan nui nasa a, ih hei kohhrana thawk kan ni a, pastor chhungkua te kan ni a, ih chuvang chuanin a damdawi in turah te hianin ih kan sawi dun nasa a, min nuih nasa hle a mah pawn ka la hriat reng chu a damdawi in tur kha ih. Ka zai theihna hmun chu englo ah BN Hospital ah a nia, BN Hospital ah ka admit ang cheu aw tia. Chuan engzat nge bill ni vel ang, engzat nge inrin tur ni ang ka tia. Engzat nge a bill tur tia kan zawh chuan ani khanin a singli chu loh theih lo ania nga singli atanga singa vel te chu niang private ania tia. Awi a van tam em em ve chutiang te chu. Kan thei dawn em mawn le ka tia chuan eh rawn inngaihtuah ulangin rawn sawi leh dawn nia tia ka hawng a kan pa hnena kan hrilh chu kan pa in eh khai a to em mai chutiang te chu keini tan ih kan kohhran in a bil thei lo hrim hrim a kan bil thei a tam si lo va kan bil theih tur ang hisapin damdawi in dang ih min kawh hmuh rawh ti rawh ka kal leh la sawi leh rawh a tia chuanin ka han kal leh chu ka han sawi leh chu. Kan nui nasa mai. Kan kohhranin chutiang ang kan dil theih loh bakah private te nia pute nena dil chawp ngai te nih bawk bakah a bill a tam em mai a kei kan tlin dawn lo ih ka tia awi a nui nasa lutuk a. I nau neih chhung chu Presbyterian ah rawn inlet mai rawh u min ti nih chu Pu Innocent-a khan kan nui nasa khawp a. I nau neih chhung chuanin i Presbyterian ah in awm rih lawk anga ni mai tichuan helamah in dil anga an dil thei vek alawm kha ti vel a chutiang te chuan kan nui nasa khawp a. Chuan a nih leh i tinge kan piang aw tia i Care Hospital ah hianin ka zai mai ang che u aw tia. Chuan eh awle a tha ngawt ang kan tia tah chuan lo kal rawh a tia in entir lai lai chuan OPD ah khian civil OPD ah khianin ih midang zawng zawng nghah thup lai khanin lo kal rawh a tia mi hruai chhuak a mi kai a pu innocent-a khan lo kal rawh e kher ah chuan ka va hruai ang che a tia chuan kher ah kan va kal kher damdawi inchhungah khanin nurse ho te bulah khan kan va kal a. Hei hei hi pastor nupui upc pastor nupui hi hei hi ih a hniam thei ang berin lo chhut sak ula tah hian ka admit dawn march ni hnih a lut turin ka admit anga ni thumah ka zai dawn ania a hniam thei ang ber kha discount tha tawk khan lo chhut sak ro aw bill kha a tia chuanin min va hruai ngat a an lo nui char char a ni nurse ho pawh chu chuanin kan let leh ta a chuan ni thuma Ni hnih a dak damdawi in lut a, ni thuma inzai tur chuan kan inti ta chuan hlim takin kan hawng a. Mahse, chumi ni chu a thleng ta lo reng reng a ni. Mak ve tak mai chu, chu March ni hnih a in admit a, March ni thuma min zai tur ka ni ta Khem Hospital ah. Mahse, kan han hawng a, kar khat vel a la awm kha a ni ta a. Chuanin ih ni 28, aw ni 28 a lo thleng a, ih. Ehh seven day hospital ah a ni 28 hma zawk a nih chu ni 27 niin ka hria seven day hospital ah ehh kan han kal leh phawt a a chhan chu mi khanin min lo kawh hmuh ve a pi rinpui hi a tha a nau lam thiam a ni a naute pawh a siam thei a a letling a awm te pawh hi a siam rem thei a chuvang chuanin beisei ve rawh u pan ve thin rawh u min ti a tah chuanin. Kan han kal ta nih chu Pirinpui chu kan han pan a Seven Day Hospital chu chuanin ani pawn min lo en a e theihtawp ka chhuah ang a tia chuanin theihtawp chhuah turin ultrasound nen a inchhawp a chuan min han ka nau pai letling a awm a chu min han siam rem sak an tum ta tak tak a min beih nasa khawp mai theihtawp in a beih a thlan phat phat mai a mahse a beih viau hnu darkar chanve hnuah pawh khanin ih a tih ngaihna a hre lo a beidawng ta nih chu. Ih a a rin aiin a che tha duh lo reng reng a inhersan duh reng reng lo engpawh ni se Pathian hnenah ka hlan tawp ang che u a tia min tawngtai ta pu Rinpuii chuan tichuanin a fel khawp mai a mak khawp mai mi an min an lo sawi hi a dik khawp mai pu Rinpuii khi ih tawngtaina in min hlan thlap a tihian i vei hun hunah in lo kal tawp mai dawn nia mi ti ta tawp mai nih chu a chhan chu khatia her danglam an tum kha a letling a awm kha. Ih a siam thei lo kha Pathian hnenah mi hlan tawp mai nih chu ih mihring tih theih bak kha a nih tawh avang khan thiamna ina tih theih bak kha a nih tawh avang khan a ni ber ang chu Pathian hnenah min hlan thlap a nih chu chuanin beidawng deuh chuanin ti mai ila ih kan beisei ang hmu lo chuan kan haw leh ta a chuanin chumi zan kan haw chu aaa ih ni 27 a nia aw chuan a tuk ni 28 ah. Chuan ihh ka taksa kha ka tai vel khan ata tuk tlai vel atang khan ni tain ka hria chuan ihh kan ata chuan zanah phei chuanin ka tai khan a ve teuh teuh ta chuan zan vela kan mu kha zana kan han mu dar sawm bawr vel atang khan ka zung ka zung ta ka tai a na ka chawnah te tla thla ta ehh ka nau vei ang khan ka lo awm reng kha lo niin ka vei ta tikhanin ihh a na ta em em mai a ka chawn zawng zawng ka mal pheng te tikhanin ka tai pawh na bawk tiang khan ka awm a ka zung a ka zung hlei thei bawk si lo a ka tho ta sek a chuan zan lai kha ka thleng dawn ta mai ka nu khanin nang hi i dik lo tlat mai nau i vei a nih hi. Damdawiinah rang takin kal rawh u tho ula insiam ula tia chuanin kan insiam ta kan kal ta ih nau i vei chiang a tia emergency ah khan kan doctor kha pu Innocent a min zai tu tur kha kan han phone a call a pick up thei ta reng reng si lo va a ani ber min zai tu turin a pick up theih si loh chuanin ama min zaina tur kher hospital chu pan awmzia nei chuang lovang kan ti a. Ngaihtuahna kha kan han siam zung zung a, rilru a buai khawp a, hemi zan hi ni 28 zan hi kan han buai khawp a, chuan ih rilru a buai kei ka na bawk si, Khawi ber nge tha ang tih ngaihtuah hianin khilai ih Vaivakawn chhak eh bazar bung kawn chhuah chhohna tur damdawiin pengah te khian kan han thu a, kan han meeting leh ren rawn a, kei kan la tawh si a. Chuan a engpawh ni se ka thiante pawh ka han phone a, chung lai te pawh chuan ka han phone a, ka thiannu te pawn min lo thu rawn a, engpawh ni se ih Durtlang pan tawp lo emergency ah chuan Durtlang an tha ber an tia, tin ka fapa hmasa zawk Johana hi ka neih na a ni bawk a, an an fel khawp reng a, chuvang chuan engpawh ni se pan tawp ang kan ti ta, chuan Durtlang panin kan tlan ta vang vang a, eh dar khat dawn bawr velah kan thleng chho a, 20 pelh tawh dar khat chu ri chiah lovang a, eh tiangah chuan kan thleng chho va, chuan min lo ngaihven nghal a, min lo buaipui nghal char char a, Durtlang hospital meuh chu emergency ah chuan an lo tha na ngiang mai, theih tawpin min lo buaipui nghal a, tichuanin. Min han en a, e kha i va hrehawm dawn ve, doctor a lo haw hman chiah sia an han ti leh zel ta anih chu, ui Pu Remmawia kha a ni ta, doctor Remmawia kha a lo haw hman chiah sia ka va mu hahdam ve zawk ange tia nih chuvang chuanin i han chawl zawk sela kan phone anga chuanin i lo i lo tuar ve hret angai dawn nih hi zingah dar rukah a lo kal leh dawn a tia dar khat vel kha a ni ruai tawh sia dar khat vel atanga. Zing dar ruk han nghah chu awii a hreawm tur zia kha kan ngaihtuah a, kei kan la tawh si a eng pawh ni se kan thu leh tih theih awm lo ka tia mahse na kha zing ta sek sek mai a nau kha kan vei ta tak tak mai nih chu nei thei chuang tur si lo kha kan vei ta tak tak mai chu an hreawm khawp a e thei e an kan vei zing telh telh mai phei chu awm ngaih nei ka hre tawh lo va nurse te pawh khan min khawngaih khawp a. Chuanin doctor pawh chu an va phone ngei a, ani pawh khanin e ni e a lo ti a, kan mu hahdam zawk ange a lo ti a, chuan ka ti ngei na hre lo kha, awi ka zun chhuak zun ka zun a chhuak a ni zung a bathroom ah kan tawngtai ta ringawt a, Lalpa khawngaih takin hei doctor hi zing dar ruk a lo kal tur a ni a, tunah hian heti hi ka ni tawh si a, ih a lo kal hun hi ka nghak thleng thei dawn em ni ka hrehawm tawh lutuk si a, min han ngaihtuah lul teh Lalpa. Tih ngei ka hre lo, ka nau na a zing tawh bawk si ka ti a, tih tak zetin ka va tawngtai tawp mai ni, chuan ka lut leh a na zing si tikhan khawl nen min chhawp a min en a, ih ka ve ka tal ka tal mai si a, chuan chutah chuan Pathian hian min khawngaih zia hi mang ana tawngtai na hi Pathian chhan theih zia hi a lo lang ta anih chu, ka sawi zawng pawh hian ka nuktei ula ka lawm lutuk Pathian hi a that zia hi, ka fapa pahnih ka nei ah te hian. Ka Pathian hi a tha tak zet zet a ni. Kei Pathian khawngaihna ka dawn nasat zia hi a lu hi ropui a lu in a ropui hi ka ti lutuk a. Chuan kan tawngtai zo ka va mu leh chu chuan kan kan tuar leh ta char char a. Doctor Remmawia zing dar ruk a rawn kal tura kha mak tak maiin Darli leh a chanve ah khan Darli leh a chanve pelh ah pelh deuh ah khan a rawn thleng ta nih chu. Amah pawh kha a va mu khan na ka tuar reng tawh sia tiin min lo ngaihtuah a ni ang. Ih dar khat dawn vela a haw kha chu rei lo te a mu chauh ang a nih chu. Darli leh a chanve ah chuan pelh ah chuan a rawn thleng leh ta mai a. Aw i lo va tuar nasa tawh dawn ve, va hreawm dawn ve a tia. Tichuanin min han buatsaih rawh u le a tia. Chuan a lo thleng a, a han buatsaih ta. Awi ka lawm lutuk hi Lalpa ka lawm e ka ti ringawt mai nih chu. Chuan zai turin min han buatsaih a, zaina room ah min han dah lut a, min han jection ta a, tichuanin ih min han jection kha min han tisual palh leh nghal a, a ni loah nurse te khanin min hmanhmawh pui bawk nen ka na tawh bawk nen khan a ni loah min han jection sual leh nghal a, hei kawngah hnunga jection tur kha a nia, a na em em mai nih chu, awi na lutuk kha min khawngaih nurse te khan ka tih palh lutuk aw tia, chuanin vawikhat kan han ti leh lawk emaw lo tuar hram hram rawh an tia, chuanin min han jection leh ta kha aw chuanin na kha reh ta riai riai ta chuan doctor kha doctor Remmawia kha dar nga a ri ta chiah a, dar nga chiah kan sakawr bak cheh kha a lek a kan tawngtai ange aw tia an tawngtai ta thlap mai nih chu doctor Remmawia hi a fakawm khawp mai. Ka fapa te an pahnih hian a kut a nei ve ve ka ni a, pakhat neih pangngai min neih tir a, a nau zawk Emmanuel hi ti hian min zai sak a, awi ropui hi ka ti lutuk a nih chu. Tichuanin min han zai sak ta a, chuan khua a lo var chu dar nga a lo pel a, dar nga an zai ta chiah a, dar nga leh minute 15 ah Bawihtea chu lo piang ta a, an tap ṭe ta vawn vawn a an la chhuak a, mipa a nih hi an han ti ta mai chu. Chuan lip ear tak. tak leap year baby tak tak chu lo ni ta tho a, Doctor Innocent an ni 24 hi thlang rawh aw a tih ah tak mai khan chuan kan nei ta tho a nih chu mak ve khawp mai. Tin chu bakah eh mak deuh mai chu ka fapa Emmanuel-a eh ka neih chungchangah hianin ih ka neih dawn hnaih thlariat bawr velah khanin a letlinga chu a lo awm avang chuanin ih zun hi harsa thin a tah hian mi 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 eng nge ni mi kam tlat thin a ka tai sirah hian ih ka zung hlei thei lo thin a ih kan kohhran mi pek vel hi tawngtai a hriatna nei hi ka pan a chuan ani chuanin min zut a an siam vel a eh a hming hi dawng ta tlat a ni chu chumi tum chuan ekhai Emmanuel Emmanuel a tia a tawngtai a chham a ah van khawpui an lawm ka ti Lallawmpui Lallawmpui a tia a chham chhuak a chuan a hming kha kan nei sa ta nih chu mak khawp mai chuan a hming kan han nei sa kha awi a mak e kan tia chuanin kan pa ka hrilh a mahse lo piang phawt sela a chian hunah leh a ti a hetia an lo piang ta February 29 eh zing dar nga leh minute 15 an piang ta chiah hi mipa lo ni bawk si hi Lalpan min ordain hle in ka hria a Emmanuel Lallawmpuia chu a pu ta chiah a ni Lalpa chu fakin awm rawh se Ka lawm em em a ni. Fapa Lalpa hriatpui, Lalpan Lalpa kan hnenah awm tihna ngei mai Immanuela, Pathian kan hnenah awm tih ngei mai hming an pu hi a ropui a, a rau vet vet a nia aw. Immanuel Lallawmpuia, Lalpa min pek a ni, kan lawm em em a ni. A history kha khang kha kan sawi a, a ngaihnawm ve bawk a, a ropui bawk a ni e. Kan lawm em em a ni e.